Thlalak pangngai ang may nan langa a phena ani na taka inthupa heng thlalak te hi kan en non le a phena thutak inthup kan shat le chuan thlalak kan hmu dan hi dang vek thin hetiang video ka viewers ten in du em mang hi kan clear ho le don ani The sunburst flowers calling on warm days overdue, but July ni som pasari kumsang ni som pali khan Amsterdam Basling International Airport a chuan Malaysian Airlines flight MH17 na an chuang chana Kuala Lumpur an pandona passenger te himi zani somriat pathum an ni a khovel mun sang local ni in a then te hi chu zin turte ho turte vacation mang turte sumdo na thila zin turte an ni hloma he thlona hian cruise som panga nomboka an vain mi zani som kwa pariat an ni heng passenger zinga mi pakhat hian he an thlona thla hila in Facebook a posa fiam thu deuh rawin abau chuan he hialanda na ni ti in a posa ati chan deuh po hemi ma thlan hi liam ta vel khan Malaysian Airlines thau flight 370 kha alo bo mak to a hewang he ni mela a post tu hi korpan ni in Facebook lama po a post original hi mu tora lo nge a profile chu he hi ani chuan heta passenger pakhat po hian an thlo ma an chevel chu video toite hi Instagram lama alo post ve boka chuan passenger pakhat hi Dutch mi ni in Gary Slok ani a kumsom pangami ani anu Petra ne nan thlona hian an thufel ve a an hlim em a vacation a kaltur an ni a nu emupa amotel lava khosa te vacation kalna tura kaltur an ni a Gary hi soccer team pakhata goalkeeper ani a achung ten hen a vacation kaltur chu an o ve zia te alo soi nge a anu nen hian an hlim ve le don ti a shat reng crew ten an phone te switch off tura an ron ti ma chuan Gary hian a phone chu la chhuakin anu nen hlim taka an nui lai chu a thian te le chung te hmu ata na posa a phone chu a off a thlo chwa anin ring ta Amsterdam atanga Kuala Lumpur hi darkar som pani lai ani a passenger ti chu ha dam taka thut thewan tuma an iPad te lekhabu te an la chhuaka crew te pon an ron round chana ei turan du le du lau te an ron zot kwala tukver en chuan khwa anuam em mai le ha tukver en chuan khwa anuam em mai le hal darkar thum vel an thlo nu hian darli vel ani a he thlona captain hian leilama air traffic control nai berabia a engkima that thu te shila controller chuan air traffic omdona I thlona tlemin hanthak deute ti in an shila anin biak vel mek lai chuan MH17 captain chu are mak mai distress signal engma pe chhuak lawa adin biak lai po khan thil dik lo engma omina lang lo makan ti riaw mai Yelena Brachenko hi kumsom ni mi ni in benga thokani a van lama a hoi chau lai takin he flight MH17 hi amu a anua soile dan chuan athil mu kan adam chungin aril ruwa chen chil to don ni in a soya a en mek lai chuan MH17 chu aron puak ta chiang takin a chunga mishing te ron thlok chuak lai te thlona thlem te ne na an ron ta thla te chu a mu a fit sing thum sang thum vel la ya la takin an ron tla ni chu US intelligence te chuan pro Russian separatist ten Ukraine military te amoti in missile in an kap ni in an ringa Ukraine military te chuan ni lo na sa civilian mi vekan ni achunga chuang passenger mi zani som kwa pariat te chu an thi veka Gary le anu Petra te po he hi an thlo chwa ma a an selfie kha ani a an vacation tour an hlim em a mitam takin he Thlalak en hian Gary a fel mel takle an nu fa in mangai na alang chiang em ani an ti a hei hi an nu fadam lai Thlalak nung beralo ni ta en mai po hian alung chia thlak hemi nu lok darkar thum vel borleka hian khovel an chwa san ve sia pon lam landa na tang chuan bar Whittaker hian a chungte a mangai mel em a anaw Kevin nen po hian an in po em a apa nen po cycling hinwa man ti em a
munhla tak taka te cycling hian an kal dun thina an chung kwa hian chul magazine te nuam an ti em ema heng huna te hian Bart hi a hlim hmel em thina hlim hmel a pureng thin December ni som kumsang ni pathum kha ni a Bart hi kumsom ni pathum ani a kumsom ni pali a tling chepa a college kalna Sam Houston State College a final exam a zo ti chu a chung te a shila a graduate don nai ti na ni chu college a hian ti thapol ani ngai lova har sa ti ve ema ewang hian a graduate mai dona a final exam a zo ti soipo hian a chungte tan hian a lawm omina ro pui bik ema anu le pa te phei chu lawm takan ni chuakila ilomang u anti ta hiala restaurant a kalin thil man to tak tak te chu alomna nan eya anu le pa te hian sana thale man to tak Rolex chu Bart hi an lo le sak to nge a graduate huna an pe kata na an lo le sak diam to ani tuna a final exam a zawa a graduate tur thua puang to a tun hi a pek hun ber ni in an shia a an peta an hlim ema an bulami te chu Thlalak sak turin an hanti a thla an la zowa an ezo boka hlim takin an thil eina hmun chuan chwa santa an kar an chuanga an in Sugarland Texas lam chu panin an kalta a minute somli tlan velani a an hoko ga te chuan Bartanu le pa te chuan an fapa Bart an chuan zia le ama hun an phur pui zia te chu bang lavin an soya in an thlengta Bartanu le pa le anaw Kevin te chu in lam panin an kala Bart chuan kara thila thei ngil thu soin alet le ta a anu le pa le anaw te chu ina an lut ta ina an lut chia hi an ina chuan mi pakhat alo om ni in heta ina lo om pa hian alo kap ngal vek Bart chuan in kap ri a shat chuan ina chuan atlan lut ngal wata a chung te lo tlu phung chu mu a kap tu nen hian an in be ngala a kap tu pa hian a kap ve a masia bana kap hlawa hemi swal hi tlan chuak ta an then om ten in kap ri a shat chuan an vakala Bart te chung kwa hian muta 911 an call ngala police an ron thleng Bart naw Kevina athia anu athibok Bartale apa te ro chu damdo in panpui ni in andam chuak ta a investigation kalpui watani a tunge akap tu hi engwaka kap ni ani ti chu an chuita until mu chwa hi oi lo mai thei khasi lai kap tura roi tu kha Bart Whittaker hilo ni in achung te thivek se ti chu alo du ema an puisa chu du bera lo ni akap tu pa po kha abana a in ka tira thil ti swal tu angalan lo nan he hi achung te aka tir zana an Thlalak kha ani a final exam zo lomna ani Bart hian heta po hian do ta soi class a local to ngai lo akal lai po khana fail chara graduate po la na ilo na sa he Thlalaka hian Bart hian ami chhor achung te kap tura ami chhor pa chu an ina achung te anu le pa le anaw te kap tur hian an ina chona lo thumek ti a sharing he Thlalaka abulami te hidar ka rei lo te ya ka hlum an ni don ti po a sharing Bart hi kumsang hi pasari khan manani a thitura chungthu relani masian ti hlum ma minute somli la omlain Texas governor chuan dam chung tang turin ati ta zoka achan chu Bartaka Bartapa Bartan tha atum ngei apa hian angai dama achung te om chun ti hlum ani le tur chu angai ngam theilawa angai dam ta bokani Nicholas Menoli hi Dunedin, Florida a kumsang khazakwa somriat pakhat khana lo pianga Williamburg, Brooklyn, New York an cheng ta a film le television industry a problem technician a te halo thok thina ama hi acting lama tuive thawa prop technician ani lai khan gossip girl le chapel show te pokha siamani nge a acting te po lo tv thawa rising sun performance company noya actor technician le writer alo ni boka talena nei chaviau mai kumsang ni palia film exist ya pokha na lo changa ve nge kumsang ni som pa ni atang khan free diving hi alo ti chauchana free diving a po alo duai lo na sa deja blue competition a atela voi ni lai pakhat na lo ni a Caribbean ka pa po pathum na ni theboka Caribbean ka pa hian me ni som ni pasari kumsang ni som pathum khan meter za dive na American record alo siam hial bok helo po hi award la nuala ati to chana in PMA a chaber ni atum tla thin November ni som pasari kumsang ni som pathuma chuan record thar siam le atum ta a mitumru tak
mason du mi ani kan ti kha voi khat Thlalaka tuya meter som sari pani fit zani som thum paruk la ya thuk zuklu chu atum ta a alut ta meter som ruk paria ta thlen chuan ron le tum ni om tak hian a oma ma se achuk thlale a minute thum le second som thum paria tuya om nu chuan tuya tangin ron chuak ta heta hian ni khwa a shelo der mai aron lang chuaka a hnung lama tlu a mithiam ten anun na chan tumin an bei wata ma se amaran humai theilo darkar khat don an buai puya health center ate po shwai ni in dar khat le minute somli pali chonmulama chuan athita ani tuya alu na lama khana chuap lama lo dik lo wanga thi ani a hi tuya tanga aron chua chi a ni khoshelova omle ma chi a Thlalak kha ani a miel en hian ni khwa asia ina lang to lo amit meng en te hian hemi nu lok hian second rei lo te a hian ni khwa shelova a har chuak to lawani